Movie in chan na chuan zong puitlingte Rodriguez tia mingan phua chu aron langa khol siam chuan na le research company lian tak Khawvel-Mizo corporation at chuan shwai ni in Dr. Godfrey Larabi le assistant Dimitri tenan lodong songa anni pani chuan experimental machine diminister ti chu siam chuakin chumi hmang chuan nu le patin naute chongan sha thiama an biak the an ring ani ti chuan Rodriguez chu machine chunga chuan lutirin zong note nen an in biak tira Rodriguez chuan zong note chong chu asia thiama an in biak the an be se tak zedani experiment en zo nu chuan Rodriguez chu aron chuaka ma se chu an experiment chu anilo zong in akal tatlat mai Rodriguez chu diaper ha in aron chuaka dan chu puitling ni to lovin zong note dan che ani a an experiment chuan zong puitling chu zong note a chua dai dina ani a Dr. Godfrey chuan demystifier chu a boss nena a present ngai to awangin ati ngai na shelo beidong lutuk chu a out chuak ringot mai ani chuti lain hundanga middle school zirlai Naupang Samuel Benson a unaw nu Carla Benson le an chiante pani su le Jasper te anron langa Samuel chuan a chian pa Jasper nena chuan thil hote te a po anu le patin an shem reng thin thu soin alung oilo unate chu a soi chuaka chuti lain a unaw nu Carla ero chuan anu le pa te chu lo tran ve thongin sema shemani chan chu alo soi fi awata in chunga changa in noi chuk thlak na von bana batarata thule ake korte nena atul thlak vela wanga shemani thu te chu a soi chuan Samuel chuan lo chang let watin ke korte nena tol chu American Naupang howin in Vietnam an man fo chinani thule annu le pa te chu an in ti thu ve shim thu soin anuam ti zong ti an phalngai lo thu te chu a soi zela ma se Carlai ero chuan annu le pa ten sema chu adu dan an omtir zelani chuan an in chung chu bolhlo da khom na ang maya nokani tur thu lo soi le sham nima sela sema chuan anu le pa te laka alung oilo na chu soi zelin anun chu fair lawati thule anu le pa te ti angte chu olsam taka ati ve vek theyarin thu soya fa ane ve huna po andu apiang ati tir zel tur thu soi bok chuti lai tak chuan mi panau pangdang Jess Larabia Dr. Godfrey fapa chuan aron zum velea Jess chuan Samuel thu soi te chu lo sha in ani chuan apa chu amangai tak zet thu soya ma se apa chuan athan hun pe in fiam pui ve thin se adu thu te chu a soi zui bok revak lo nuwa a thian te chu annu le pa ten an run roi ta sap hloma ani ero chuan apa chu darkar khat zet la ngakin apa la ka chuan alung oilo hle a ma se apa in angai nat em ei tur aron ken saka wang chuan choble chilin apa chu angai dam le ngala athin rim na te chu thengilin a khile avur to maya ti lom har salo takani Samale Carlai ten in an thlen chuan an pi le pu Jack le Marthai te chuan pona bek nen an lo nga greng to a chu vele semate unaw chuan chol mang turin an pi le pu te ina chuan an riak don ti chu thiam ngalin an phurlu tuk chu om ngai na po an shelo hiala chuta sema chu apa Robertan ko atum chuan alo du lo na samaya Naupang chia ani to lo thu soin midang ma ati zak lo turin a shila chu chuan apa chu ati shil hai ang reng hle ti chuan api te chuan na motora chuan phur taken alun ngala ma se annu ber deni se chuan kaldona ruaya nalaklo anei thu chu soi thutin Robert po chuan chutiang ani chuan ti in anu pui lo ompui ve chu athlang da zoka chu chuan an fa te chu ati thin rimin an pu in hunnuam tak an man ho tur thu a soi po chuan an ngui vek to a kalkonga po se ma chu a phun char chara athu berni se chu nathil a thlak lutuk vel mai maya wanga an chung ko chol mang tur ati chiat lo tur thu a soi mai ani lelama achesa chu apa in anatho na hmuna ashwaya chuta chuan assistant Dimitri fapa Alexianen chuan in komtirin ani ero chuan a boss Mr. Montgomery chu awa muthunga demystifier chu mu wadwad adu awangin a boss chu ado theilo hle ti chuan Godfrey le Dimitri te chuan an khol in peilo chu an boss an la mu tir theilo awangin
an device yam chua ho deuh te chu an han hmu kwal vel ta ringota ma se an boss chuan ban an ni tur thu a soita ka wang chuan du thlan tur dang an nei lo ti sha in Godfrey chuan demystifier la zo fel lo chu mu tir me tum ta ni chuti lain marthai chuan tukvera tangin arsi thlok chu alo mu fu hlau maya chu vele atu te chun du thu sam va tura cha in sema chuan PS5 adil ngala ma se arsi chuan a pek si la bawangin Naupangten Khawvel rowan rela du thu te chu a soile ta ringot ani le lamah Godfrey chuan a fapa che sa chu te subject ata na mana du thu shilin a boss chu a khol siam chua a thok nge yani ti en tira tum thu a shila che sa chuan she de hlek ma se apa chuan himlo se chu te subject ata na a man lo tur thu le engma hlo om lo thu a shil non mol ta ka chuan a rem ti vele maya nima sela khol chunga a om lai chuan a ril ru chu thlak le thudin apa in experiment atana a mana wang chuan thin rimena auta chiama ti chuan machine chu khoi boin chu chuan thil khowar hi a chwa ta chiam maya chu thil chuan kadil dan headquarter mai ni lo an khopum pui mai chu atom chuak vekani mei khu a re tak nu chuan maktak main puitling ho chu naupang ang main an om ta veka chu vele che samang ang lutuk chuan apa computer atang chuan engthil chi ange thleng ti chu en chiangin computer chuan demystifier malfunction chuan an khopum pui chu atom chuak ti amu chuaka ana tho dan tur opposite che na atho awangin chung ko member a puitling le naupangte chuan an ni na an in thlak thleng veka puitlingte chu naupang ang mai an ni lain naupangte po chu puitling angin an oma an ni na le an mo phurna te chu a in thlak hlokani semale karlai te chu an pi le pu te khwa an omlai takani awangin me khu chuan a thleng phavelo hlawa an khwa an let le ni chuan thil engkim mai chu adang lam ta vek ti an mu ve ta ni puitling te chu naupang ang mai nan oma chuti lain naupang te ero chu mi poimo tak tak te an ni hloma a then chu driver te ni in mayor po chu naupang ani deya anu le pa te nen an ni na an in thlak thleng vek awangin traffic police le firefighter te po chu naupang vek an ni a sema chuan adu thu sama thleng dik ti a mu chuan a hlimin chu khopui thar chu nui sang chungin a fangkwal ta velani chuti lain marthai le jeka te chu police officer naupang du omzet hian avati dinga kumtling lova motor an khalawang chuan manin relo te hnuwa sem le karlai te chuan police station a chuan an wangai vena chuta chuan an thian pa jes para chu an va munge nge a ani po chu apa police ani awangin apa ni na nen an in thleng ani chu an ring thiam ngal mai ani marthai le jeka te chu judge ma an in lanta a judge chuan kumtling lova motor an khalawang chuan lo hau shapin kumsom ni panga chung tang turin a shem ta mi amaya sem le karlai te chuan ti theivak an ne bik lova wangin officer jes para chuan ina a thla ho ta ringot ani in chunga an han lu chuan alo nok noi maya tu in nge chuti taka an in lo ti nokang tia an ngai tu alai tak chuan an nu le pa de in khwal te lem chu puan zar phe na tang chuan an ron chuak lol maya semale karlai te chu an nu le pa te angin an nga yani chu tak chu sema chuan man tang ka ya tumta a an nu le pa te chu an in nok zong zong ti fai tir vekin karlai chuan tha ati lo thu le a thu nei na ahman swal thu a shil mol mola ma se mai ro chuan phu bala khon ani thu soin a limpui hle thunga a hnuwa an nu le pa te chu in bwal tirin an mut tir le thlap bok nima sela se malorin anga nuam le hadam chu ani ta hau lo mai atuk jing ma taka an nu le pa te chuan ron kai thovin breakfast siam sak turin an ngen chiama chutia breakfast an elai tak chuan doorbell chu ron ri in karlai thian nu sui aloni a anu te chu company khata thok dun an ni angin sui chuan karlai chu office kal turin aron soma karlai chuan presentation poimo tak pek tur nei thu soin rang taka in siam ngal turin anora athom no hak tur te chu en puin atopa thom no dum vek chu a thlan sakta a chuta karli chuan a chwa dona sema hne na chuan an pi le pu te chu she om taka zela an om reng lo nan engkim chu angai le tir le dan ngai tu awata ngai thu achani
Nima sila Carly lo rindan chu adik lo hulhwal maya. Jack le Marthai te chuan zela hun nuam tak lo mangin. Party na ang may hiyan an lo lamvel siyama. Zel tang ang puin an lawan ni bera. Chuti lain sem po chuan anule pa te chu skula alo thla ve thlap bok. Lela ma chasa chuan apa project chen kha chu zo fel tumin. Kompanya chuan research alo nei ve char chara. Ma se apa inati boy che na wang chuan skula awa thla ve le ta ringotani. Chuti lain Carly chu abosin moisturizer fakna copy chu pe in. A presentation na tan copy som ni lo print turin na tia. Mase Carly chuan thalak print na chu ala man ngai lawa wangin ati dan chu ami kamak po ashelo shimshima chuta a on rual chuan che swal ngalin a maile ban thalak chu aron in print chuak ta cheu maya chuta a original copy berla chu thalak print na emo atia chuan thunin paper ti chiana zok aloni awang chuan ati chheder maya a chanu su in man mo tura aron nor chena wang chuan Carly chuan aban thalak copy chu kengin meeting room lam chu apan ve top mayani. Client te chuan Carly dress chu moyan ti thu an soi sap sapa. Chumi nu chuan a presentation chu chantura shilin. Carly chuan aban thalak chu asem kwalta a. Han en mai chuan monglim te po ang hle. Chuta Carly chuan confused hian naute mong ani thu asoi ve maya. Naute mong ang maya mam chu an e mani thu soin. An moisturizer fakdan tur chu tlachop dewin angai to achwaka maktak mayin client te chuan chu concept thar chu tha an ti hlom phian mai chuti lain semen puitling anga omachak thin na chu zoin are tial tiala Naupangten te chu puitling ang veka an to awangin in fiam pui tur muzo lavani chuta cha chuan puitling ni chu thil nuam takani lo ti a rechuak ta a engkim chu ama ang chi a omle theinan mala katum ru te hle restaurant pakhata aluna chuan TV a chan pa jasa thu soi chu aron langa jasa chuan mi tu po self ban phak lawemo mani thumno po ha thei do lo te chu kadal dine headquarter tlo turina soma apa na tho thin te chu angai poimo in a project pakhat delivery band express chu manchangka yatuma chu sawa mangchuan ramsang shanga demystifier miss va the dar chu atumani a adin huna der thong thei ti sha in a bodyguard tan ninja roi nge chesa chu ama ang mai kha ani to lova khovel puma Naupangten ro rel tir chu atum berni in tu emonena anin biak na chu sema chuan alo sheveka ti chuan chesan skula changa apa ashwai tur churam changa la in sema chuan anule patenin chuan kadaldan headquarter at chuan anzui ruta a tourist an ni thu asoya wangin security an paltlang thei hlavani anule pate chu kadaldan de khera da in ani ero chuan tourist dang te chu azui ve zela ti chuan rem changa mu masak bera kal shangin chesa chu awazong muta a khovel muntina demystifier thon chwa chu alo tum me kani vandoi thak takin security ten sema akalo na tur muna alo kalkwal vel chu mu in anjong tangala nima sela ahun taka anule pa te chu ashwai chuak man hlau thung ina thlen chuan Carly chu chesa ruah man na ten tak ashil ta veka ti chuan anule pa te lo tur me cheno pangte heroin rang takin police station a chuan an kal ngal wata an chuan pa Jasper chu chesa ruah man na shilin arang thei ang bera malak chu an tumta a chuti lain chesa chuan anule pa te chu alo kidnap ti an shelo ti chuan an pathum chuan kadaldan headquarter a chuan vakal lein chesa chu engki matop to thu shilin an chwa chala nima sela Jasper chu chesa lam changalo ni awangin an manta dai mai chesa chuan semle Carly te chu puitlinga chantera tum thu soin mesin chunga chuan akal khum tlata a assistant Alexia chu lo chunzom tura shelin ani chuan demystifier miss keng tu sawa te chu athlo chwa tir ta vekani mase puitlinga an in le ma che in robot te chuan akut phwar na chu phel thei hlovin semate unau chu achwa a chu vele gar te chuan ran hwal ngalin semale Carly te chuan boxing glove mangin anlo beileta chuta chesa chuan anin ja te chu the chuak vele in
magtak main an ni po chu sema te unaw chuan ne so zet hian an lo ne fai le ta veka nima sela seman che sabe tum lai tak chuan Jason a remote ken mangin sema chu a freeze ta dayani lelama karlai chuan demystifier control na chu alo mu chuak ve cha ani chuan a control dan chu shelo ma se Godfrey puina in call chu anti top theita a unaw pa po chu a chwa zui ta bok Jason sema chu freeze atum le a ma se sema le karlai te chuan thata ka soi pui tumin Jesa chu apa a manga iziale apa pu in a manga izia te chu han shil non mol mola chu mai ba ka anu le pa ten an fa te ta na an thil ti tam tak te chu shil bokin zana tui taka mutir thei tu an ni thu te ei tur tui tak tak siam sak tu an ni thu te le thil dik le dik lo thlia sang thei tura zir tir tu an ni thu te an dam lo huna duan taka en kol tu an ni mai ba ka thil thar zir tir thin tu an ni thu te chu karlai chuan a soi zela sema po chuan puitling ni tur chuan hun tam tak an la nei thu soin tu na lo man mo vak chu angai lo thu lo soi ve boka chu an thu soi chuan che sa chu an ne in a to pa a thil ti dik lo te chu a hre chuak ve ta a ti chuan sawa te chu ko let le vekin khovel chu ani inanga ya a thak let le ta ni sema le karlai te chuan anu le pa te chu hlim takin an kwa a sema chuan apa kwa chu za thlak ati to heklo chuti lain Godfrey po in Jessa chu a thla thamawanga ngai dam dilin engtik lai po angai poimo masak ber ani zel to tur thuatia mani